hian dar zo tlang atangin mar thlang lampang kan enanga chuan helai dar zo tlang atang hianin khothum chiang deuh deuhin a langa chuan chung chu kan en phasa anga lai mi ko hna thian ani ta chuan he ta hnuaiah hian tuipui ani le a chuan he lai a chung he lai mi hi leite ni ta mun hiang dewa oma vei lampang a mi hi ro tlang peng ani le ta a chuanin lai son so taka tlang kara son so khua tlem oma so khua so ang khuang e kasel talo so thì khua a view hi an nuam lu tu kai lai vel hi na bo ruwa ka zang khai sia vot var me khlai tlang thlen chau chun korlum hi hak lo theilo korlum kan hangal sap sap zel ho da ko tui pui ani a chuan chau na nuam deuh an lo siama nuam khop mai hi ta hianin in kal ve chuan in chawlanga a hmun hi nuama a fel fai a thiang hlima in thian na te pawh awm vek a hi a view nuam bawk a ngai hi chu thaw veng halh mai a bo ruak ka thiang hlim ani tih hriat